KS min ti maw? Ziaktu si lai zawna bung khatna hmangaih tlak ka ni lo. Thanzara chuan a thut hmun atang chuan chhuat laia lam hut hut chu a en reng a, chung zingah chuan Ramthansiami chu tha lawr bik hle hian a hria a. En reng a zak deuh viau va, mahse a mit a la sawn hlei thei meuh si lo. Nula lep chiah, pawisa nei thei leh amah lawmtu apiang pawm thei zel mai nia an sawi te chu Thanzara chuan awih har a ti viau va. A hawi her a felin a mitmeng a zahawm a, a hmel a zahawm bawk si. Chutiang mai mai atan a phal loh vang chuan a hmu zahawm mai mai niin a hria a. Theihnghilh hmak a duh leh hle a, mahse a theih loh avangin he hmunah hial hian a kal phah a, a zui zel a ni reng si a. Thanzara chuan a bula lo thu thar tleirawl te chu a thlek zawk a, chu tleirawl chu a lam avangin a hah hle a ni tih a hmu thei a. Zan a rei deuh tawh avangin chuta awm ho nula tlangval te chu an awm duh dah sawt hle a, a duh duhin an no chu an thli khat leh mai thin a, han inthlahrunna tur chhan reng a awm si lo. Hemi zan na nana hi chuan mahni duh ang anga awm theih a ni a, chu lamna pindan chu an heiar hmiah mai a, ei leh in lam pawh an mamawh tur tawkin an chah sa diam a ni. An rimawi tum ki chu an thlak tawh avangin lam ki pawh a dang nghal deuh thuai a, Ramthansiami leh chu intihhlimna siamna a hmingputu leh senso zawng zawng deuh thaw tumtu Pu Rokhuma chu an lo inthlur bing deuh a. Kawppui nei fara an inchelh avang chuan Thanzara leh a bula nula tleirawl chauh chu lam lo awm chhun ni awm tak an ni. A pa rual vel leh Ramthansiami invuan lam dun a changa taksa inzawm tlat ang hiala an han inngheng leh thinte chu Thanzara chuan a en reng a, electric eng dul ruih hnuaiah chuan a fet thei ang bera lam tum an awm bawk a, Pindan chu zu rim, meizial rim leh thlan rimin a nam khat tlat tawh a, a lum deuh avangin an kawr chung zawk hak te chu an phelh fur tawh a ni. Zu in lo mi chu a ni ngai lo nain a rui khawpin zu a in ngai lo va, tui pawh a ti lo va, kha hlur hian a hre thin a ni. Mahse, chumi zan chuan a rin aiin a lo in tam deuh tawh a, kha hlur pawhin a hre tawh lo. Chutia an lam a thlir reng lai chuan Ramthansiami chuan a rawn melh ve zauh tih a hmu thei a, a lawm kher mai. Mahse midang kuah reng chunga a rawn melh mai a nih avangin a lawm zawng a kim lo, a rilruna a rawn chawk tho leh zawk a ni. A bula tleirawl chu an thlek leh zawk a, ani chuan lam ho chu a lo en ve reng chu niin amah a en tih a hriat rual rual chuan chu tleirawl te chuan a rawn en let ve a. A hmel chu a tha tiraw? a rawn ti ta a. Thanzara chuan, Ni e, a ti mai a. A ngai anga ngawih zui leh mai a tum a. Mahse, Thanzara ka nia, Zara tiin min ko thin, a ti ta zawk a. Chu tleirawlte chuan, U Zar, Thangliani ka nia, Liani tiin min ko thin. I inbelh leh duh em? a ti zaih a. Ka pawi ti lem lo. Thangliani chuan, A eng chi nge ni ang? tih pahin thawh a rual a, Thanzara chu a en ran a. I in ang ang le, Thanzara chuan a ti a, tleirawl chu a kalsawn nghal a. Chutia an inbe lai chu Ramthansiami chuan a rawn hmu a ni tih a hria a. Hetih lai hian Ramthansiami lampuitu Pu Rokhuma chuan Thanzara te chu a hnungchhawn a, Eng emaw a sawi niin Thanzara chuan a hria a. Naupahnih nena Thangliani rawn kir leh chu a bulah a rawn thu a, Tha i ti hle a ni maw? a ti nghal tawp a. Thanzara chuan Thangliani chu a en a, a nui sak a. A zu chu an lem khawlh a, Ka rinaiin a la hma a ti ta daih a. A sana chu an en a, zan dar sawm a ri tep tawh a. Thangliani chuan, U Zara hi i hlim hmel loh a ti ta a, Engati maw? Ka hre chiah lo, mahse U Ramisu chu ngaihtuah duh suh, i hmuh ang saw a ni mai a, pawisa nei apiangin an kawp thei zel a nia, a hmel thatna saw a hmang tangkai thiam ngawt asin a ti zel a. Thanzara chuan, I hre chiang viau a ni maw? a lo ti khauh a, Hre chiang a ni mai ang chu a ti zet a, a inthiam lo leh deuh a. Mi sawi ka hriat ve mai chu a nia, a ti leh a. In inkawm tawh em? Kawm chiah lo na a, vawi hnih chu party na kan kal dun tawh. Engtin zel? Thangliani chu a ngaih a tha zan tawh lo deuh a, a rinaiin Thanzara chu a dil chhut tlat a ni. A ni ang chu ka ni ve lo, pawisa lei chi ka ni ve lo va. Hmel duh zawng tak te lo chu ka kawp ve duh lo, a ti ta a. Thanzara chuan chutia an titi lai chuan Ramthansiami chuan a rawn melh zawk zawk thin tih a hre reng a, a mit sirin a hmu ru reng a. Mahse hmu lo ang takin a awm lui a, ngaihsak lo ang taka lan a duh a, a rilruah thil pakhat a rawn lut thut a, I hmel duh zawng han ni ve ila kan inkawp ve tur, a ti ta a. Thangliani chuan a no chu an lek kang a, uluk awm fahranin a en vang vang a, a dawt tak halh a. A rawn hawi chhuak leh chu a meng phi deuh hlek tawh nghe nghe a, mahse U Rami ang ka ni ve lovang, i rilruah a lian hle tiraw? a ti a. Ka hmangaih a ni, Thanzara chuan a ti a, thu dik tak a sawi mai chu mak a inti hle a, a sut leh theih tawh loh. Thangliani chuan a en kal mai a, mak a tih hmel hle a, A ni maw? I frank hle mai, mi frank hi ka lawm a ni. A ni ang chu ka ni hauh lovang, mahse kawp che chu ka chak khawp mai. Theihnghilh tum la tha ka ti hle mai, a chhan chu in mizia a inang lo a inang lo lutuk ang tih ka ring. Hmangaihna pawh a nei ve pawhin ka ring hrep lo ve, a lep chiah chiah nen a ti ta mai a. Thanzara chuan chu hmeichhia tleirawl te chu ben thlawrh mai a duh a, mahse a sawi chu a dik a ring hle a ni, zak thei lo a ti hle a, lehlamah chuan a ngainat zawng tak a ni reuhin a hria a, nula inkhawm peih tak chu a nih phei zawng a ring bik lo. Thanzara chuan a no chu engtik laiin nge a tlak pawh a inhre lo, a luak chhuak chu dan kir hram hram a duh a, Kan inthiar lawk ang e, a ti a, a tho chu a pai khat khat nghe nghe a. Inthiarna lamah chuan amahin a kal ngian ngian a, tuin a lu a ti huah a, a hmai te a phih a, tlem chuan a harh deuh sawt tawh a ni. Inthiarna pindan atanga a chhuak turin kawngka a hawn chuan a hma Ramthansiami lo ding reng chu a hmu thut a, mak a ti hle a. Ramthansiami chuan Thanzara chu a nam kir a. Amah chu inthiarna pindanah chuan a lut ve a, chung lamah kawngka a kalh chiah a, Thanzara chu a en a, I va rui ve, a ti ringawt a. Thanzara chu harh sawt tawh hian a inhria a, a lu huh atanga tui a rawn farin a kawr hma vel a far huh chu a zut a, bah deuh tak hian, Ka lo inhnem deuh a ni, a ti mai a. Ramthansiami chuan, U Zar, haw mai rawh aw, a ti ta a. A mitmeng chu tlemin a phan deuh nain a la rui ve vak lo tih chu a hriat a, a powder rim, a thlan rim leh zu rim inpawlh chu chu bindan te tak te ah chuan a nam chak chak a. Thanzara koki ah chuan a kut pahnih a hlang kang a, Thanzara hmaiah tak chuan a bia a, Khawngaih takin haw ta che. Hetianga i awm ve reng hi a tha lo, a ti leh a. Thanzara chuan, Rami, ka hmangaih che a ni, a ti ringawt a. Eng emaw han sawi zawm leh hi a tum a, mahse a thei tawh lo. A hrawkah chuan hnawhtu a awm tlat a. Ramthansiami chuan zawi te si, fiah tak si hian, Ka hrilh tawh che kha, hmangaih tur apiang ka ni ve lo. Midang hmangaih thei pawh ka ni ve lo. Min kawm duh chuan pawisa i nei a ngai a. Zan hnih khat chu inkawm ve pawh ka duh alawm, a bak engmah a awm lo, hmangaih tlak ka ni ve lo, mi lep chiah, mi hrang hrangin an kuah lawr ka nih hi. Tu tan mah neih chi ka ni lo asin, a ti a, a thusawi tawp lam chuan amah ngei pawh a ti lungchhe ve deuh va, a awki a lawi deuh a, a mit a khap sawk sawk a, chhuat lam a bih ngar a. Mahse ka hmangaih che, i nun i siam tha dun ang ka tih kha, maw? I tum thei ang em? a ti a, Ramthansiami chu a pawm vawng vawng a, fawh a chak hle bawk a ni. Mahse, Ramthansiami chu a koki-ah a lu a dak chhuak tlat a, ani pawhin a kuah let tha ve hle a. Ramthansiami chu a ding char thut a, Thanzara chu a en a, Min hmangaih suh, haw daih rawh, i haw duh loh pawhin min en tawh suh la, nula dang kawp rawh. kawp tur pawh i hmuh kha. Thangliani chuan a biangah a rawn kuai her sawk a, min theihnghilh kawngka kalhna chu a hawng a, a chhuak ta daih a. Engemaw chen chu a maiin a ding reng a, Ramthansiami thusawi chu a hria a, mak a ti hle a, mahse a hnar phal teuh mai si lova, thu dik tak a sawi avang chuan a ngaisang sawt nghe nghe a, a rui lah chu a rehin a reh chiang em em khawp a. Tichuan, a rilru a siam sauh sauh a. Lamna pindanah chuan music a lo tang tha leh tawh hle a. Mahni phul phulin an phul a, an zi nuk nuk a. Lam lova lo thu leh lo inkuah deuh thuak thuak pawh an awm a. Thanzara chuan zu awmna lam a pan chat a, um khat chu a la lawk a, a thutna ngaiah a kalpui a. Thangliani chuan, Uai, i la kham nang e, a lo ti a, a rui ve hle tawh a. Thanzara chuan no khat an tlak pawp a, a inthing nawk a, chutih lai chuan rimawi a tawp a, an thu sap sap hlawm a, chawlh lailawk an nei rih a, chutih karah chuan mi pakhat hian thu a sawi a, enge a sawi pawh a hre lo. An bul chiah chuan Ramthansiami leh Pawrukhuma te kha an thu ve a, zu no an dawm a, zawi te tein eng emaw an sawi a ni. Thanzara chuan Ramthansiami chu an en thin a, nula zahawm tak hmel pu tlatin a hmu a, a thawmhnaw inbel te chu a thain a zahawm tho si a, a kut tin sei selsawlh te chu a hmu a, Ramthansiami chuan a zu novah chauh chuan a rilru zawng zawng a dah emaw tih mai turin a no chu a en a, a no tlang chu a kut zungtang sei tak chuan a zut kual zai zai a, a nail polish sen tak hnawih leh a zu rawng chu a inchawih hle in Thanzara chuan a hmu a, engkim mai chu a inhmeh zo vek hian a hria a ni. Thangliani chuan a biangah a rawn kuai her sawk a, Min theihnghilh ta em ni? Hmuhnawm i va ti ve, a ti a. Thanzara chu a nui sak a, a thaw hawk a, a no chu a thli khat leh a, a tlak pawp a, engmah sawi lovin a ding a, ngawi rengin a chhuak a. Pawna a bike chu a rap rum hlurh hlurh a, chak takin a tlan ta a. Awm ve lo se a tih haw daih tura a ngen. Thanzara a han haw meuh chuan Ramthansiami chuan khawhar thlak a ti hnuhnawh hle a. An khawsak dan, inkhualte lemna thil chu a kham hluah hluah a, mi chi hrang hrangin pawisa an siam a, an khawl a, an chen a, zahawm nan an hmang thin a, mifing leh ropui ngaihsan an ni thin. Ani pawhin a thiam dan leh a theih ang tawkin a ti ve a ni mai a. Mi ngaihah chuan mihur leh hmeichhe khawlo ber nula lep ler a ni ngei mai. Mahse thiam a inchantir a, dikna reng reng hre chang lova ei ru vak vak, mi pahnih khat mai ta ei sak ni lo, ram tan hial tawrhna tur khawpa thil ei ru a, kohhrana thawhlawm tam deuh deuh thawh thin te ai chuan a la dik zawkin a inhria a, anni chuan a rukin thil an ti a, mi tam takin an tuar a, mi rethei te an hniam tual tual phah a, chhungkaw tam tak ding chhuak tur kut dawh tlukah an siam a, lehlamah fel ber leh dik ber angin an lang leh si. Anni mihur tia an sawi te chuan anmahni zahawmna an hralh a ni mai a, a dawrtute lahin a nghawng tur an hre sa ve reng a, duh chunga dawr an ni. Di emah chuan tu chhungkua emaw chuan lo chhiatpui deuh mah se ram chuan a chhiatpui lo va, mithiam thil ti ruh inthup aiin an langsar mai a ni. Dik tak chuan Retheih vanga loh theih lova hetianga inhambei hi an awm tlat a ni. Ramthansiami chuan Thanzara chu a rilrua dah bo a tum a, mahse a thei mai lo. An inhriat tan dan te a ngaihtuah let neuh neuh a. An inhmuh hmasak ber tum chuan thingpui dawrah a ni nghe nghe a, chumi ni chuan khua a lum hle a. Ramthansiami leh a thiannu chu office banah thingpui dawrah an lut kawi a, an hmanhmawh lova. A chhan pawh chumi zan chuan len chhuah an tum a, an len dan tur te an ruahman mek a. Anmahni hmu duhtu tur te chu eng ang nge niang, an hausa hle ang em tih te an sawi dun sep sep a. First class ngat an nih avang hian anmahni kawmtu te hi an tam lo va, an hausa ngei a. Tin, an fimkhur bawk. Chutia an thut lai chuan Thanzara leh a thiante pali lai hi an lo lut a, an mit a intawng a. Chuta tang chuan ralkhat inhriatin an inhre tan a, mahse thingpui dawrah chu pawh khar dawn tawh lama inhmu mai an ni a, inbelhchianna hun a awm lo va, tum pawh an tum lo ve ve. Ramthansiami chuan a mi duhzawng tak a hmuh chu pawi a ti hle a, theihnghilh nghal daih a duh a, ngaihzawng nei ve tur i ni lo, mi pangngai tak phei chu inngaihzawn tir suh, i mualpho nghal a ni mai a inti a. A tuk thumna vela an office a Thanzara lo kal chuan a lo la theihnghilh lo nasa mai tih a inhre zual sauh sauh a ni. A mi hmuh chak em em, mahse belhchin a duh vak si loh chu. Mahse, hming zawng an inhre hman a, Ramthansiami chuan a mit leh thinlung zawngin a hnar ngei a, mahse a rilru chuan a pawm thlap si a, a thup mai mai a ni. A ngaihsak zui tawh lo emaw a ti na a. A rinaiin a lo ngaihven daih mai a, Thanzara hnathawh leh an chhungkaw chanchin te chu a hre tam hle mai a. Chhungkaw zahawm tak leh mingil mingil tak an ni tih a hriat atang phei chuan a thinrim ta hlauh zawk a, chutiang mi chu a hnaih pawh a hnaih tur a ni lo. Mahse, an inhnaih tlat si a ni. An inhmuh lehna hmun pawh a tuihnai vak lo. Mi tlemte party na hmunah a ni a, kawp nei fir fer a intihhlimna hmun a ni. Chu hmunah chuan Thanzara a lo tel ve ang tih hre lawk ngat se chuan a pawisa hmuh tur chu a ui duh lo vang a, a kal malek tur. Mahse, Thanzara a hmuh chuan inlamletna hun a nei tawh lo. Zu a awm a, rimawi a awm a, Kawppui an nei far a, hemi zana Thanzara a hmuh hi mak a ti hle a, an chhungkaw lan mawina te chu a lem mai a niang maw tiin a ngaihtuah a, mawi taka khawtlanga khawtlang hmua lang si hian a a rukin hetiang hian nula a lo kawp thin a ni tih a ngaihdan a neih phah a, mahse an han lam a, zu an han in a, Thanzara chuan a nula hruai chu a ngaihsak tak tak lo va, a ngaihsak tak zawk chu amah a ni tih a hrethiam ta vek a, pawi a ti hle a, mahse a ngaihven avang chuan a lawm bawk si a. An rin aiin zan a lo rei tak a, hetianga hlim taka an inkawm an inkawm ho hnu hi chuan mahni mum mum a mum duh hi an ni tlangpui tawh a, mahni remhriat ang angin haw an duh tawh thin. An haw dawn chuan Thanzara chuan remchang a zawng hram hram a, Ramthansiami chu a pan hnai sauh sauh a, Ka thlah ang che chu, a ti a. Makti awm takin Ramthansiami chuan a en a, engtin mah a chhang lo. Thanzara vek chuan, Eng emaw sawi duh ka nei a, chu chu ka lo kal chhan a nia, khawngaih takin ka thlah duh mai ta che, a ti a. Hrehawm takin, mahse phur takin ani pawh chuan a remti ta a. Khawlai chu a reh ruih tawh mai a, Aizawl khawpui reh em em hun lai tak a ni ang. Lirthei tlan awm chhun lah chu a kawhin a kawh chhuak fua fua chauh a, chu pawh tlem tak a ni. An tlan tan chauh a, Thanzara chuan, Rami, nangmah vanga lo kal ve mai ka ni a, i hrethiam ang tih ka beisei, a ti a. Ramthansiami pawh chuan, A nih tak chu, a ti mai a. A tu mah mah chuan engmah an sawi tawh lo va, ngawi rengin an tlan ngawt ngawt mai a. Nakinah chuan Thanzara chuan a hma lam kawng en reng leh motor khalh reng chung chuan, Rami ka hmangaih em em che a ni, a ti chhuak ta ringawt a. Ramthansiami chu a phu deuh zawk a, chuti teh tawpa a tih chu a lo ring hran lo va. Mahse a duh thu emaw, engtikah emaw inkawm a duh thu chu a hrilh ngei chu a ring a. A en dan kha a dang riauin a hre tawh a, mipa dangin an en dan nen a inpersan deuh khan a hre reng a. Mahse, thu hmahruai pawh nei lova a thusawi tum a sawi dawt mai chu mak a ti a, chhan ngaihna pawh a hre lo. Thanzara chuan, Rami, ka sawi chu i hria a tiraw? Enge sawi tur i neih? a ti leh a. Ramthansiami chuan, Enge sawi tur ka nei ang? Min hmangaihtu an awm chuan kan lawm thin a ni lawm ni? a ti a, fiamthua lak zam a tum a. Takzet ka hmangaih che avangin i lawm a maw? I sawi duh chu sawi mai rawh, a ti a, Rami chu a ham bai bai a. Hmun thim lai deuhah Thanzara chuan a motor chu a hung a, eng a ti thim sauh sauh a. Ka sawi duh chu maw, nupuia neih che ka duh tih hi a ni, a ti ta a. Ramthansiami ngaihtuahna nen chuan a inpersan chiang hle. Ani chuan mipa dangte ang bawka a tisa chakna hrik thlak nana hman atan a duh a niang tih kha a ni a. Mahse, nei a duh thu a sawi ta mai si. Mak a ti em em a, mahse fiamthua lak a chak tlat a, a mizia tak pawh lantir a pawi ti lo zawk a. I nupuia min duh chuan i nupui ka ni thei alawm. I duh chuan motor ah hian i nupuiah min han siam lawk ta che. Mahse, nupui man cheng zanga tlak nghal a ngai ang chu, a ti ta a. A nui a, Khatia steering wheel bawh lo khan min rawn kuah ta che, a ti zui a. Thanzara chuan, Rami, i hrethiam phak lo nge i hrethiam duh lo aw? Keima nupui chauh ni la, nangma pasal chauh ni ila ka duh a ni. Midang tel tawh lovin i i hrethiam chuan ka ring, a ti ta a. I la rui elaw? Engati nge? Ruih hi chuan kan sawi duh loh loh hi kan sawi a, kan duh loh hi kan duh phah fo asin, Ramthansiami chuan a ti mai a. Zanin khan zu ka la inhma hauh atang khan ka hmu che in ka rilru chuan tunah chuan i hmangaih tak hmel i hmu ta tiin min hrilh a, ka nem nghet nghal asin. Ka zu in hnuah pawh ka rilruah i cham reng a ni. Rami, zu hi ka rui ve ngai lo asin, a ti a. Ramthansiami chuan chuti a nih chuan a tha a nih chu. Zu ina ruih kher hi a tha lo reng a ni. I kal leh tawh ang hmiang, a ti a. Thanzara chuan Ramthansiami chu a en vang vang a, Ka thusawi kha min la chhang hauh lo. Nupui a neih che ka duh a, rei lo te atan ni lo. Dam chhung atana ka nupui ni turin ka duh che a ni. Min chhang teh, min neih chu i duh em? a ti ta a. Ramthansiami chuan a rilruin thil tam tak a ngaihtuah a, pasal han nei chi zia zang niin a inhre lo va, Thanzara ngat phei chu a nei thei lo vang. Zaninah ngei an awm dan a hmu a, engtin mah a inthup tlat lo vang. Chuvang chuan fel taka hnar a tum a, U Zar min hmangaih a, i nupuia min siam i tum tak tak a nih chuan ka lawm em em ang. Mahse ka chhanna che chu a theih loh, i nupui tlak ka ni lo tih hi a ni, a ti ta tawl mai a. Thanzara chuan, Rami i hrethiam lo a ni, ka hmangaih tlat che alawm, a ti ve thung a. Mahse, mi tenawm, nawh chi zuar hi min nei duh ang maw? A theih loh, mi tha tak leh fel tak i ni tih ka hria, nula tha tak tak i nei atan tling an tam ang. Chung chu nei zawk rawh, ka duhsak vang chein ka hnar ang che. Kei zawng pasal han neih han nei zia zang ka ni lo, ka tenawm a, ka tling lo a ni, a ti ta a. Ka hria lawm, chuti chung chuan ka hmangaih che a, zanina i awm dan pawh ka hria, mahse ka hmangaih tho che a ni, a ti ve tlat a, i hre lo a nih kha, zanina min hmuh ang mai kha a ni lo, sawi tam a ngai lo, min nei thei lo ang, kal rawh i haw tawh ang, a ti ve thung a, Thanzara chuan chu hmeichhe lep chiah tak chu a pan hnai a, a bulah a thu a, a kawh a, a awmah a hmai a phum a. Rami, ka hmangaih che a ni. I nun siam that tum la, theih tawpin i tang dun ang. Ka hmangaih che a, ka hmangaih lo thei tawh si lo vang che. Chuvangin tum hram teh aw, innei ang, a ti mawlh mawlh a. Ramthansiami chuan Thanzaril chungah a biang a nghat a, a mittui a sur zung zung a. Chu tlangval chu pasala a duh em em chi a ni. Mahse, neih tlakin a awm si lo va, a inten a, a lungchhia a, Engmah a sawi thei lo. Thanzara samah chuan a mittui a far a, Thanzara chu a rawn dak chhuak a. Rami mittui luang a hmuh chuan a khawngaih a, dim tein a hruk sak a. Rami, nun chu a siam that leh thei asin, a ti a. Engmah sawi lovin motor seat chep seat chep takah chuan an inpawm vawng vawng a. Ramthansiami rimtui inhnawih rim chu a nam vang vang a. Thanzara vek chuan, Rami, Kan tum dun phawt chuan kan thei ngei ang, ka iai thei lo che a ni, a ti leh a. Rami chu a inthiar fihlim tan a, I haw tawh ang, thil theih loh tih kan tum a ni. U Zar, kei pawhin dik tak chuan ka duh che a, midang ang i ni lo, ka lawm lutuk. Mahse, ka han ngaihtuah thin a, ka pasal atan chuan i uiawm ka ti a ni. Keini ang mai mai pasal atan chuan i uiawm lutuk. Kal rawh i haw tawh ang, a ti a. Thanzara kuah chu nuam a ti a, midang nena inkua a taksa thil thleng ngai lo, chhungril tak atanga a hriat eng emaw chu a taksa a cham chem chem a, a bula zankhua awm a duh a, mahse a tha tlat lo. Thanzara chuan ngawi rengin a motor a ti nung a, an tlan ta a. Tichuan an kawt kai chiah lovah motor atang chuan a chhuk a, Thanzara inher vel chu a en reng a, a tlan a tlan liam thlengin motor chu a thlir a. Ramthansiami chu thawm dim tein an inah a lut them them a, kawngka a hawn rual rualin pindan lehlam a nute mutna lama hmeichhe phun ri mawlh mawlh thawm a hria a, dim tein kawngka a khar a, a nute mutna pindan puanzar chu a keu a, electric dim light eng hnuaiah a nu hmel chu a va hmu dang delh a. A hmai zur tawh tak chu mittuiin a lo luan a, chu chhuata ṭhingṭhia ṭawngṭai a nih avang chuan Ramthansiami chuan a chhuk en a, a lu var vo pawh chu a hmu thei. A nu hi a ṭawngṭai peih em em tih chu a hria a, ninawm khawpin a ṭawngṭai a, a chang phei chuan ka hman lo, lo ṭawngṭai mai rawh. Tiin a chhuahsan fo thin. Hemi zan hi chuan a nu mittui ti tla khawpa thuvei a neih chu hriat a duh a. Dim tein a pan hnai a, a nu tawngtai ri pawh chu a hre thei ta a, phun sep sep mahse hriat theih turin a ring tawk a ni. I tan tiin ka pe lo che em ni? I kutah ka hlan lo che em ni? Lalpa, i lo pawm duh lo em ni? Suala thih hi i phal lang maw? A pian hlimin i tan ka hlan a, i duh anga i hman turin i kutah ka hlan kha. Mahse tunah Setana hmanrua a awm a, hei hi Lalpa, i la la chhuak thei tih ka hria. Lalpa, hetia a awm reng ai chuan a nunna hi laksak mai rawh. Chumi i ti lo a nih pawhin hetiang chanchin hi ka hriat a ka hmuh tawh loh nan keima nunna hi min sengsak mai zawk ta che. Vawi tam atan ka dilsak tawh a, Lalpa a nunah danglamna engmah ka hmu si lo. Aw ka Pathian, Engkim ti thei i nia, nangma kut lo chu engmah ka nghak lo tih i hria e. Ramthansiami chuan a rukin ama pindan a pansan a, a nu a khawngaih a, ama nun tenawm tak chu a ning tawh a, a kawng zawh lai atang chuan kir leh thei tak ang maw? A mittui a khap per sawk sawk a, khumah a inthawlh a.